Voin October ni som sahni som ni pali hian man kar liliam ta vel khani thakhat vel chu ni tong a an tram le bin hun an siam an tilan te kha tilai hi lo ni le ta a tuna chuan hei a lo hring ve dup mai ma kha chuanin a kan han the tan tir chau khani a tuna chuan bin kong te po an zam ve dia to hei ara an chuan nai trap to ang chu hian a lo hring ve dup to mai a mu nam tham kan e to an tram te po hi a hang la hi a tui special em ya chung te ho han ei ve ya it le mai ser chip lama te ai zol lama te u nau te ho han ya te bo khan kan I ta han in thon thei se chuan WhatsApp atang te hian ama kan thon wang toran ya lung lei lama te po chuan thil han in thon zung hello har ve deuh sia ti hian kan ei khop hi chu kan la tareng mai ani he ta hian thlang lama hian an noi lampang hi hi an tram hi thawak lawa nei tu no hian en kol thawak pe lo ning thlang lam hi chu nim te po oma in so lama son an tram tir lam chu abuk ve dewa thopon thofai ve dewa an tram te po tiang chuan helai hi kan an tam le bin mong kha ni a hello lam kan hung lama son tomato mun na omboka tomato phai tomato an ti ang chi tomato le pui ang chi kha an chi ngani he ta hian phei zela kan phei zela ngai so lai so betloi na mun ani a betloi mun a na te kan ti khai betloi mun ani a na ei chi te khani hei poi kan ei to ani hela ma hian tomato kan thun om ve to ka te hian tomato hi len thun kan thun thei dia ta kan thun ang hi nung ve tlat mai he alam khop mai ara thei ngai te ne chuan khenam kho ven te pui tho ne ai tlang le tlamak chu hian saklama hian broccoli oma hi broccoli hi tilama po hian broccoli foka ko tilai kan phun ve kha anung ta chi alo ni ka sia hian broccoli te po hi an thabe lo kha mai he lam chak lam hi kapuhluna lai bol pui an ji kan ma kan chung ten lo lo maya chungi te huan ram chu ni a hian phal takin mit man tir ve a ei khop pa ka kan ei sen lo te po hi an thara tin an thlai ra te an thil engkim mai hi hian min papek thiam em me ke ni pan kan thei angin an enkol pui ve boka mara chu ankal tam hlei thei lova teng chung te lai a chung te an han nei le zel te hi van nei thla khop mai hi an mak pa bata vok fa man hi te hian vok hi an om dia an no nei lai te pon oma hey no te vok no ten ni hi an tha sep khop mai he lo hoi ru le helam lo in post ro ha anon in post for mai he ta po hi anau te bok chalama po hin lo om hey ta po hin an oma tila he kan lut thayang anei tu pa hi boi ve thina ala pamala fa sente te ne tin visi
thành khá đó các anh tiếng về bốc này bằng tất nhiên anh còn lấy thầy là vâng cho thì trồng xuân bốc tất ăn ít ống xuân có khẩu máy hề nó trộn rùa tiếc mà hề lâu em rồi camera tên đi làm khát về đón xe cái thứ lan như thế và khẩn sâu anh thế ông này thì không có cho được thôi hiện nấu tế đi ăn măng thế nó đã hơn đá này này tế tế ống rất này hôm nay thì ăn phết phết đấy yang lai ram he kaput luna anu u nau fate bol puya zia no matso wa te chon yang la ki susuma te susima te susuma te ka chiang ta che lo kheng la ki hei ti han en aro fir ka ne thei te lian pui yang chi kha oma na kina ara khu na kan la ran tilanga a liana an thei te hi tu em maya tin bol pui nam hi a special ani thaizwar khodanga me te po hian an phui nam zor hi an shal du chuan bol pui nam an di deuh kher chen thum dek mai ni hang thum dek mai ni tui khop mai